thawhtu chibai vek ule tunchuma chuan Thuthlung hlaleng zem kan ti mai Thuthlung faduat ti hla unau pa zoreman moi taka asak lar mai chalai tam tak min hip tu hla kha engtiang chi a lopiang chuak nge ani a tunge a Phuah tu ti te a Phuah tu hian engtin nge a Phuah chua ama ton nge ani em ti te kan ngai thla hodon ani he hla Thuthlung faduat ti hi unau pa chuan sanga Phuah ni in kumsang ni som paruk Bangalore college kala a omlaya a Phuah ani a mitam takin ama ton nge ni an ringa ma se a Phuah tu ton ero ani lem lau a Phuah tu hian aton angmaya ril le thukin a Phuah chuaka hetia ama ton ani angti an ringpo hi andem omlawe a Phena thontu om hi atong tu phalna lo chuan soi chian chi ani lawa ma se a hla thuwa chang ringot po hian eng ang chia nge aton ti chu a hria thei ome he hla hi Thuthlung nula in Thuthlung awanga hangai zong akal san tak dan chanchin ani a chu nula ri rumang ang le na chu a thian pa bula chuan a in bun ruaka he hla hi a lo piang ta ani a Phuah tu hian ka thian nuna chanchin min hril chu uluk takin ka ngai thla a kalai na ta ani chau lo po hetiang tong hi an om don ani ka tiril ru a ti chuan hla a siam chu ka ril ruk ta a ka thian nuna chanchin min hril be chan chuan hla a ka siam ta ani he hla hi darkar khat po tling lawa ka siam zo maya pathian wang liao liao ani a thluk ero hi chu asatu unau pa zorema siamani ti in asoi asatu lama han peng deuh hlekila asatu zorema le a Phuah tu chuan sanga te hi in she sa an ni lawa zorema kazin sa Bangalore na thoka omhne na changa in she pop an ni chuta chang chuan an thok dun chhauta a studio chapa ngai taka record ani lau chung po in asamoin asanal ema azai thiam hle ani ti ashiat ahla hanlu chil chhau chan ila he hla hi thalai tam takin kan ngai thla in kan du ema status a te kan hmang na sa hle ni kha Thuthlung huanga chuan zoram pum adeng chuak ti ila kan soi swal om lave Thuthlung laumi ngai zong nei te a atlana a abik takin Thuthlung wanga angai zong kalsan tu laka atlana le zwal keichu lal Thuthlung faduat kani a nangero sertan laumi inisi khovel raurel tu te dana inremma ila Lalpa dan thuwa zong kan inrem lave ti lai chang phei hi chu mitui ta zoi zoi in kan sakpui hial thina ni kha a Phuah tu chongkam lawngai thale lokila he hla Thuthlung faduat hi pathian Thuthlunga kan rin om le zwal theinan kan thinlunga na lo thok sila Lalpa Thuthlunga wanga khovel mangai na kalsan ngam tur khopa huai sen na nei le zwal tura kan infuina hla lo ni sila khovel dana inrem Lalpa dana inrem si lau mangai kan ton po a kan kong shwai tu hla lo ni se avalom om don em khovela hian Thuthlung phatsanin amangai chu nei ma sela hlimna an nei chuang lawa an lom chuang law chu ai chuan Lalpa Thuthlung von tlata iswa nei tu kut kan von tlat chuan kan hlim jok don ani Thuthlung phatsan tu nuna chuan thamuan na te hlim na te lung oi na te afam kim thei to lawa a chhan chu sum le pai po ina lei zo law fam kim na petu iswa le a Thuthlung a phatsan tak wangani chu wangin mi te aya kan danglam na hi hriat fowa vonun zel kan tum don nia he thu hi Thuthlung fa te thinlung kai shwai tu le kan thu pui ber lo ni fo se ka vadu em mu thei lawaringa mu lo ram nuam pan tu zayon fa Thuthlunga shin tharawa om seilente hote u Thuthlunga hian irin om zel te ang u zayon fanu lo in ring te khai an nei ro sum ma chuanin khovel mangai na chu parang vultir tumin ithin lungkong khar an ron kik don ania an sak mel du om na le an nei ro sum te chuan ipian naram chu chua san tirul che su se nangzong Thuthlunga piangini a Thuthlunga hian irin om zel te ang u
Zayon fapa handon te khai infernu te thuthlunga rinawm tura fuisi in sirtan lo la nu tona dar tuyang alwang ral le chin anti che asin rinawm na vongzo lo zayon fa ti in an sel che asin I thuthlung pasal thathom no chu rinawm na nen in belte khai itona zayon fanu thinlung tuyang nem nge yang ho te u achum min sa nge ya hian lung oila zayon fa ngei thlang zelila thuthlunga hian rinawm zel te ang u a Phuah tu ina beiseina tamtak nei chunga a hla Phuah hi ngaithlatute hian kan vona kan ti hlawtlin chuan thuthlunga rinawm kan ni dawn alo ni hetiang hla thatak maya Phuah chuak thei hi chuan om hle maya he hlai hi thuthlunga wanga hmangai kalsan tu chanchin thuthlung hlaleng zem kan ti maya ngun tak le uluk taka kan ngai thlak chuan thuthlung hum halna te thuthlung ro pui zia te thuthlung poimo zia te chiang takin alang ani ti kan hre theiang a Phuah tu a satu le a hla te lalpan tam takin mal som zel sila mi tam tak thinlunga hna lo thok zel ro se an kal le zel na tura du sakna kan hlan mol ani ole khati zong kha ania thlir tu zong zong te hin zawa in mang tha le vek ule